April ni som pariat ni ngani ni a bazar thlir tu te chibai ule Israel Iran inkar chu khawvel ngaihven berani zela Israel in an commander chhuanvawr zinga mi an thahsak phuba lak an ngamzia an lantir hnuah Iran chuan Israel a chele ani vaih chuan an chhanletna chu apui hle to ang tiin Israel an vaunon le ta tarlan to angin Iran hian Damascus sa an ram consulate Israel in a be wanga phuba lak nan Israel chu avai khatna na runa drone le missile za thumvelin aka pani kha khami hnuah Israel chuan Iran laka hian phuba lak ngei an tum thu an saya an phuba lak dan tura ero thutluk na fel fire nei hlei theilawa Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan phuba an lak ngei don thu a sai thung ani Iran hian drone le missile manga Israel a run hnu hian Israel laka an phuba lak na chu an zo to ni in an puanga kan hriat theu angin Iran beina wang khan Israel hian sipayemo civil mi emaw nun na pakhat po an chan lova an ram thil hlu ti chiat po a om hran lo chuti chung chuan khawvel om tira tanga Iran in direct taka Israel avai khat beina hi ram hrang hrang in beng dai turan ngen chungin Israel ram ho tu te chuan Iran laka hian phuba lak an tum thu an sai renga heti la hian Iran President Ibrahim Raisi chuan nimin khan Iran annual army parade ta thu sain Israel in an beyani phot chuan na takin an chang le dona an chhanletna chu an mai lo hle ang ti asayani hetinga Israel le Iran inkar thu in munga om meka wang hian khawvel ram hruai tu te chu anom hle hle theilawa Middle East a hian Indo na lian zawk le hlo om tak a chuak hluai thei ti an hriat awangin khawvel ram hruai tu te chuan Middle East lam an hoi thup mekani Iran ram President Raisi chuan Iran in Israel laka phuba an lakna Operation True Promise chu a hlo tling hle ti asaya Operation Al-Aqsa Flood hnuah True Promise kan nei le a Zionist lalram lem channa chu atlu chemek ti khawvel in a hmuani atia Iran in Israel a chhanletna chu zangai na nen tiam chin amania Iran hian hei aina sa hian changlet du se chuan Israel rama hian mu tur om to lawang atia chutiang hun a thlengani chuan Israel le an mani trantu te hian chakna tharui in thup nei anga anin soi thin chuan engma ti theilo ti an chiang khopang ati bok Iran President hian Israel hian Iran chu chete po a changle tani vai chuan na sataka chhanlet ngalani don ti asaya heti la hian Israel ram thlo azin British Foreign Secretary David Cameron chuan Israel hian Iran chhanlet nge tum ti achian thu a sai ve thung Israel le Iran te hi kumtam tak chung chu anin mu le ar to a Iran hian helpol te puin kong hrang hrang in Israel be thin ma se direct in Israel hi ala be ngai lawa April ni som pali zinga drone le missile manga abe kha avai khatna ani khami hnu khan Iran chuan boina pun lun zealan du lo thu sain Israel laka phuba an lakna chu an du tok ti an soi zuya chuti rol chuan Israel in an chang le tani chuan tunma alaman ngai lo ral thuam hlo om mangin Israel an chhanlet tur thu an soi zui ani khothangram te chuan Israel laman tran thu an soi rualin Israel chu boina tipun lun zonga chelo turan du thu an soi veka heti la hian Israel Prime Minister Netanyahu chuan nimin khan German le British Foreign Minister tenen an inkom hnuah ramdang in Israel an ngai sakna le an puina alom thu a soi rualin Iran beina chhanlet dan tur chu Israel thutluk na turani atia keima ani ngei thutluk na kan siam dona Israel hian ama inveng turin ama ngeya thutluk na siam ngai ani atiani Israel in Syria ram ko pui Damascus sa Iran consulate be hnuah Iran in phuba la ka tum thua soi khan khawvel ram hruai tu langsar tak tak te chuan Iran hian Israel hi direct a be an rin lo thu an soi ani kha Mase Iran hian mirin lo dan dewin Israel chu a changlet ta a tuna po hian Israel in phubala a che ta thaw vai chuan Iran ram hruai tu te hian an soyang nge in Israel hian beile du mayang ti hlau thon na a om meka chutiang a thlenga ni vai chuan Indo na lian tak ram le ram Indo na ani to dona Israel in Hamas a be ang mai kha ani to don lova a boi tha le zual hle to don ani Iran ram hruai tu te hian an vaupung an tina satli alo ti chu kan hreto a tuna po hian Israel in a chhanlet pala lo beilet turin an in ruah man na sa hle a
nimin khan tui puisana Iran chuan an ram sumdong long veng turin Indo long antir lut ngal ani Iran ram naval commander saram Irani chuan kan nei vi te chuan tui puisana Iran sumdong long veng him turin jamaran Indo long antir luta tuna hian Gulf of Aden an omani tiin nimin khan soyani jamaran Indo long hi Iran Indo long changkang nei zinga mi ni in tunlai missile thatak tak kengin radar tunlai berber nena thuam ani boka Irani chuan he Indo long hi an ram mai baka ram dang long tepo veng turin Gulf of Aden hian omri don ti asoi bok tui puisana hian Iran sarkar puipol te chuan Israel pantur long engemozat bein nikum November thla tangkhan Gulf of Aden hian boina athleng zau zau to ani hetila hian Jerusalem Post chuan Israel sipai te chuan Iran hi engtika nge an chhanlet don ti chungchanga thutluk na an la siam lova engtin nge an chhanlet tang ti ero an ngai to ni in an soithung Israel Defense Force how to Chief of Staff Lieutenant General Herzi Halevi chuan Aero Air Defense Battery mun puyatlo na judaten kalhen ku tlong takan man theinan sarkar chuan mala ti asaya hemi wanghen Israel hi acha phut lo tura ngai ania chuti lai chuan Israel hi Iran le athurwal puipol dang te chu inring vak lawa omtira bei atumani mai thei ti pol an oma ma se Iran le athurwal puite bei na lian tham chu tun hnaya a om arin om lova Israel hian phubalak nan hian hun reizok po angak don ani mai thei bok Israel Defense Minister Yoav Gallant chuan Iran hi Israel beina a hlo chama Israel vauzama tumna po a hlo cham zelang Israel ram chung boruak hi Israel wansang sipai te ta na in hongzau thalhe a kan chung boruak aron kal mel mathil reng chu alo thlen vele ka thlak zelani ang atia Iran in Israel beina chu drone le missile zathum vel tia soivekani lain galan hian zanga ayatamin Iran hian a beini in na soya hei hi Israelin officiala Iranin drone le missile manzat an soina masaber ani soitongin Israel hian Iran hi engtika nge bei do na chiang lo ang bokin engtin nge chhanlet do na chiang lova Iran ero ain singsana sa hle thunga tui puisana Indo longa da ba kha nimina tangkhan Syria rama Iran sipai IRGC omte chu Iran ramlama thiar chuan ni thu Wall Street Journal chuan an tar langa Hezbollah te po in Syria rama an sipai officer langsar te chu an la chuak then ni in an soibok hetila hian nimina tangkhan G7 ram foreign minister te chuan Italy rama Capri thiar kara ni thum o meeting an nei tana he meeting a hian Middle East boruak chungchang soin Indo na lian zok thleng thei tura boruak in mungmek tidai tura malak dan tur chu an ngai tu tur poimo ania German foreign minister Annalena Baerbock chuan kan meeting a hian Middle East a boruak hlawom tak in mungmek tidai tura malak dan tur chu kan ngai tu ber turani atia Middle East a Indo na pun lun zel hi tu tan ma thalowa Israel himna tan a thalowa Hamas te hren mek tan a thalowa Gaza mi puite tan a thaheklo Israel Iran tan Indo na hian ra tha chu don lova an bulvela omram te tan po thil thalawani atibok European Union na ramsom ni pasari hruai tu te po Belgium ko pui Brussels a nimin khan anin mukhoma Middle East buaina punlun zel lo nana malak dan tur chungchang bok an soi hawani EU hruai tu te chon Israel chu Iran laka phubala a Middle East buaina tipun lun lo turan du thu an soya chuti rol chon Iran in Israel a beina wangin Iran chu na zo ka hrek tha an ti thu an soyani bazari lo thira wangin kan lome